lung van do mi kol val rual bung sam nei pathum na ziak tu chante a mathiwa pa cho te nai khamfel nu chuan pasal tha ho chu ro rel turin ler khuang lal in lama chuan an lut zuita a ler khuang mi puite hitlang wal tlem le bol pu ti lo chuan tu man far puk an la chu san ngam lovani liam na deuh ho chu lal in ep khon bol upa ina chuan da khomin bol pu chuan avil vat hloma apia deuh lal mual kil ina tho chuan lu seiwal rol ho chu an ha chol hlom boka mun mu mal lo an ni bok nen a then te chu an lo mu hil bor hloma so ko puar a emu mal lo ten du to ka an han eile lam ro rel na zo lo dai la makal on son tok la an bo lo ve so nu herzet ani to na chungin ni chu asa thavol vol hle mai chona chuan ler khuang lal ina rapui chung sanga thlathum bel chu han choi thla in don fung chu a han zong zui zata ming lian a chuan chona hi ibeng varin na chang hi irete mange o kan chol reng a hal to ekati ka vai hlo la hi afu lova anung thadu maleka tina vai bel chu han khong kura raldo zo hlim hlol mani se an bo ruak chu azang khai viu mai zu chu han khon kar hlomin don fung chu an lek far hloma thang bonga chuan tu ma khan lu hai khop khan zu kha in lowila a tha ange hey rorel tur kan lani a kan thu la hi muan pui chi ni nga lo chuan tin thluang duain vai bel chu par chuang loi chuan a han pak tula ruma chuan sai ngu ra chu han en wangin lalfapa in malbei thiamin i tharui han nga zi reng mai kha o tina han nui huya soya chuan chu ti ni mo ke chona te in malbei kha kalo muwa ka ma chon tur ni se zong mualom chu zong tlan ka du zokin ka in ringe atia an han nui dara sai ngu ra chuan khai engdang wanga ni love mi aya theina le huisen na kan nei bik wang ni lovin van nei na hian kan lamala tanga tin ni ti in alo in tlipa luta chuan ruma kha kan lal fapa kha triau lui kama kalo in nuai pui to a sai ngu ra zong ke ni ngam mi ani love min phek phelen lo chau zong ani e alo ti tui ni vele a sai ngu ra chuan khai patluta thin hi ti in zamel takin a hoi kokwa deuh ti der maya thangbonga chuan thu tak deuh hian aenga po chu ni se khalam kha chu du to kila kan maba khi engtin nge kan tiang ti lama hian kan ril ru hi iseng te angu kan poi ho kha kan zui don nge an lo thole hun kan ngak zo don kan ngai dan te hi isoi te angu tin kan thu hi englam po hoi don ila muan lutu ka chi lowang ti ina han mel kual zuya ralto na chuan poi ho kha mi le sa tam takin hlo ma se atama tam shiman nia chu wangin an lo erlet le harin karing lo chu ti rualin tu na kan om na mun ngai po hi kan lu achin ramani to lo sa reng nen ke chuan han zui hi tha ka ti zo ke ka ti an chet lo nga ngot zong tu na po khan zem na kemo kan chet a phet lek zok chu ni kha tin chi muala anin mu khom ngai tura ka nga ya chumi kan han thong ani ngata kan hup fu ani hlau chuan kan chet a ol sam zokin karing bokani alo ti chara minglian a chuan patlut heta tangin chi mual hi engti hlange ani ang a han ti a tluta chuan thalai chak pa ngai tan chun ni khatle choma thalama chuan kan thleng varang a han ti a minglian a chuan chuti ani chuan voin chuan an khua chu an lalut lo ngai dona tin khoi molaya in ron khoma helama chet an lo tho zui le hi karing lem lo a chan chuan mi le sa te a hliam te anom venul dona chu wangin voin chu ha cholila kan ral thuam te en dikila ti chuan chet lak zai rel le ila tha kan tiem
ti aron na lo siam ve le an thom hak dana chun tha an titlang ni in alang ta thang bonga chuan ani chuan ti hian tiang o hei chon hu her zetani to boka voin tuta zui lovin nak tuk chuan ei khama chip mual tin zon in kan chuak don nia voina kan fai sa la nei dan te en fiela kan ral thuam te po kan en fel don nia kan ral thuam man te a khan zen ang kha khom bok ni se a tha ange zanin chural veng po in da ngai lo tura ngai la a tha ang chuti rualin eng tik lai po in kan nun khan film khurna lo su se ral rama om le khosa kan ni hi in reng don nia zona kha belanen khan ler khuang lal pa zu bel hi kan tlang va te va choi phei sak te un kan hliam tur te po khan in vero se anna te po lo chok ve ma na tin bung khotlang wal ho le ming lian naw te khan thimma in dai vel hi lo vel le ro se adang te khan zanria tur lo buai pui boxela hei arwa le vok te chumpo atam hi tina han nui huka kan thurel tlang pui po in lo hril hrengal don nia ti in zu chu a han khon zui le nga la chimul pasal tha ral nok chu athin rimin an zet phet lutuk chu alaya na hle mai an mi le sa an han in chian zet phei chu arum ko khiani mai triau lui luang dam duai kama chuan cholin soitur la chu an van hlom kher mai trong zai han chat ma satu ni chu an hre theu ni hian alang ral nok chuan hei kan heti tang nuaya chuan engpo ni se chi mual lampan photila lusei pasal tha te po in min zui bik lo ani ange tuna chan chejok angin lang mai la tlangwal te kan in khom belanga kan thok chuak le ngai turani lusei nap dokte la ka hian kan tlom turani lo tina thin rim lutuk chu a in so ringot mai ani theiwa pasal tha chewa chuan engpo ni se ei tur kan la nei ang te kha chung khomila kan kodom tal kan ei lo zongin kan chaw lutuk ange hei ni la chu aliam don ani roi to a tlangwal te khan mei pui han sep to u liam tur te zon na tur hlang te kha a thei angin han siam ula tuna zong thlamuang takini om te ang u lusei ho hian min zui ni sela chuan triau lui hi kan thleng man hau lawang ti in anaw te chu atong thlamuan zuya ni an be sei lo lutuk thil an tong ta thut mai le lusei pasal tha teral bo nat zia le thiam zia te an mu in an tha a tho hlei thei to me lo tuna phei chuan a tam zok an ni na chungin monglang ku ngin an tlan sia ani hot to a chu mai ni lovin an pasal tha ming cher pani ngotin piel ral an lo pan san to bok ne ani na taka chuan ringsen wal rual le siang tlang wal ho chu an tha hi a tho thlo lovani tuna ni se thi le liam hetizat an nei bok nen a ran pa aral re la do han lak that le chu an phur faran to lovani zan lama chuan ler khuang lal in le a che vela chuan lusei pasal tha ho chu an tlim mur maya om tual mai chemin ti po ro pui te soin an ri lua maya ri ne ma om na lama chuan arim nam fei an soi ti riat zat hian an ri le lua thin ni ri ne ma hi zong a fiam thu du na le a fiam thu thiam na hian khoi muna po tuitla tak hian aom tir the ani hi chu zan tha eng le van thiang em ar silo de pe un te chuan ral rama rammu me he lai leng i terun chung a chun ve nge yanga banglaya an mol te thia chu anin lunglengin an kiu ve nge yang le chor thlapui van zol kal ruai kha katirang se than tum wal ram chuan kadi to na angaya sui lungleng katham vel hi ti in ler khuang lal in chunga chuan lusei pasal tha ho chuan naktuk lama an set lak le dan tur chu relin an buai ve mam hle a ruma chuan kan mi cha te ho kha naktuk lama po an lo thlen hi ala be sei om lo nen kan mi le sa te hliam kan nei ve nual nen ral rel lam kan uluk zual atul hle donin ka ria a han ti a
ral to na chuan ni hei mi za zet zot bak ral han bei thei tur hi kan om to in alang si lova eng tia ral rel nge mo kan tum le ti in amitina han ron kuala chona chuan zoi thop sut hian liam tur te tel lo hian mi zanu fa zet chu kan lania sin ti in alo tong ve supa thang bonga chu lo ding chuakin a o a han thian khura eng poni se nak tuk jing tuk chuan ei ma in kan ral thuam te kha endik vekila tuna chun kan in ming ki ma man tur silai po kan nei to nge in alanga han lung phan na em tur a om lo an pasal tha an tong chan te lu ni kan khai to a khangot po khan an se ta ti tim hle tura ngai ro atira ta tam jok sa reng ni ma se aum tu zoka kan tang hi kan chana tha jok ti hriat tu chuti rualin phur phenga tong pong bo lovin ruwa man na fel takero chu kan siam don nia patlu ta khan chimul khom dan le akhan om dan te han soi sela rorel kan thiam ma na a han ti dua tluta chuan chimul khuwa hitlang dung bon nia chimle mar zong in khanan neya heta tang hian chimlam khana kan lut chowanga marlam khan lam huptur chuan ruwa man na thar siam kan nga yang lal in hi kholai ta muala abok to lur maya sumilu khung tur chuan bei fe chu angai ve ang a han ti chuara mingliana chuan ralveng lam hi anin da nge tura ngai la ralven buk hi an nga in ringem alo ti ve a tluta chuan a khuwa hi aremin lusei ho rambo anga ni ve lova tlang phai kan tiang chi arambo an ni a tin chu wangin lu chua mai hi an har ema ralven buk po akhan moi tokin anda in karinge classic voi thumlai liam ta kha katlo to pani to a ka chiang vak big ngam love a han ti a saingura chuan engan ni te vak to hi ringlo te ang u atam zong ni in antol duai khamo tina han nui suka midang ho po chuan niamole aeng aya nge momin hlawa to na kan lawang ni an lo ti ve sapa zona chuan tuna chuan an tho ho na po hi athangu to na mo chu an pasal tha an tong chan ber te lula kan chon ka ten an lo la ve nen alo ti lunga bela chuan ningot mai phokhat vua tran ho reng harsa an ti in karingani a han ti ve nuwa thang bonga chuan phim khur thua kongla ka min lo lam bune mopal om thei ani wangin tiang hian kan ti don nia tluta ho in mi som nga velin ma in hruayanga lo phing khat vela mingliana ho ten mi som nga vel bok hruain an lo zuyang cheunga ka ho in anung bera mi som nga vel bok hruain kalo kalang kan hliam tuar te lo en kol turin mi pali vel kan in da bok don nia nak tuk chuan ei kham vela chuak turin kan in buat sai don nia ti in ro rel chu an ti top ta a poi pasal tha ho chu ral no kho chuan chimual chu an lut ta chimual lal ina lal ho zu khon me kho chu lo dak chuakin chutia an pasal tha rual te zumle thrit taka mai uang lo zeta an local chu an mu in makan ti tak zeta ni min pia mai chua kan ni a an lo rin dana chuan phai pui lam pana an chua le ni tur a an ngai la ya chutia hlang nen melkhem nuwa ya an lo let le mai chu soilo ma se an min menga tang chuan zo na hi an wanga te lul em chuta lalin chu lo thleng chovin lalmuala chuan an tlim hu mai chuta chim mual lal hreng lian chuan ka pasal tha te u eng ti ziang e ni ta rin lo taka in mel kan mu le tak mai chu le a han ti a tlangau pa lam hoi chuan bol pu han ko vat ro ti in a han tir zui nga la chimwal pasal tha ral nok chu room ngatin thin rim ti hriat ta kameng ling ham chung hian lalpa ilal in loilut photila remiti chuan heta kan thueng kim han threngot zong a fu lovange a han ti a lal threng lian chuan
a pasal tha chu han en wangin niang miang ka pasal tha I thuang chuan le ti nan lu zui ta nga la ring leng long in bol pu khan liam tur te khalo bui pui sela midang hoero khachu in lo in sil than dai don nia ti in a han hril zuya lalina chuan han lut hlomin seng lian chuan pasal tha engmo I thu le I thil ton chu ti in dil chu takina han zota ralnok chuan an chin engkim chu soin ler khuang lu ma sai rep kon muala lu sei pasal tha te nen anin nuai thu te chuta chuan ruang chai che an to dan te lo thei lova an tola tul thu te mi le sa tam tak ba ka ral thuam enge mo zat an lo thu te chu a han soya chu lalin chu are hin are tlok tlok ani bere an hun ton chuan an thina tirim tak zet ti chu a riat tak zetani theifa pasal tha chewa chuan siang tlang pasal tha lian za sing le hring sen pasal tha tok ling te lusei pasal tha te laka an chan thu a han soi le zet chu hring sen lal ngun du chu lo ding hluain ani thailo ka pasal tha chuan vor khan lusei nap dok ho laka alu hlawang mo karing thailo ani a han ti zuai raya pasal tha chewa chuan thudikani elalpa ma se za takin pasal thatlu kinatlu e alo ti le a lal hreng lian chu han ngoi vungin alal ina pasal tharual ho chu han mel kualin ani chuan eng tia chet lak zel nge intum tin a han khu hul huka pasal tharual ho chu han re dukin ralnok chuan a lalpa nang ang bokin ke ni point khung lu sei nap dok ho laka tlom angalan ngot po hi seom kan ti in na kan ti ema chuti rualin kan hun ton chu kan soi to kha tuna hian chet arang lamala le turin in buat saila ral rel na po ruam man na fel jok neila kan ti ani anti a chuta han soi zomin kan lu sei nap dok ho khuan hruai tu tha an nei ti a hriat renga keini po in kan tam na le kan theina tong pong chuan lovin ruam man na fel tak kan nei anga yani ti in a pasal tha pui te chu amel kuala pasal tha dang te po chu lo bu ngatin a thu soi chu an pompui hle ani ti an lo lan tir ve a murmual lal siak lian chuan chu ti ani chuan lu sei ho chuan an lo zui chau hi in ring lo em ni ti in a lo zot let ve le a pasal tha kheng kap chuan lo changin a lalpa an ni lampo khathi le hliam tam takan nei ve a chu wangin tun tut tuta chuan min lo zui ngal bik chu kan ring lo wani chuti rualin rero an rial bik chuan arin om lova ma se chi mul kul le ralven buk om dana hi chuan lo che chuak po ni se min lu khung hi arin om lovani tin mi hring kan in tam hlei ema khulaya khan an thang vala kan in barlut ne lutuk kha kan chiat puyani maya helai kan ta na chet lak ol samna hian chuan min lu chuan tum hi arin om lovani ti na lo chang ta du a chi mual lal hreng lian chu amit meng thip sen ram chung chuan a ke zong khulaya lu sei de pa om tura ka pa tlang chan tir ve kan unau pa phua chop hlumbil khuan ani ka thin ti urni engkim hi ama wanga kalsual vekania tuna phe chuana chipuite phat sanin a chipuite thisen man hi chu atel molang ati ta tun mai chuta pasal tha te chu han mel kualin tuna tang chuan in che ta phet to tura ni lo ruam man na tha tok tak ne na che turin lo in buat seng cheu voinin ha cholanga naktu ral rel na atanin manganga naktipa ka ho nge in kan suakang hanti ngutin alalina chuan an ve tuak seka tuk chuan ten bar zo chuan thang bonga ruam man na ang chuan tluta ho te chu chi mual lampan chuan an suak ta muam da ni om vel an kal hnu chuan minglian a ho te chu che chuak vele in ani ho chuan nungan dol dona thang bonga chuan hliam tur te chu han tlo thua kin an thlamuan zui hloma
chuta alo om pui tur te hena le ler khuang tlangwal te hena chuan ler khuang mi le sa te khan ngai ngam takin he khua hi lo lu to ro se king poi ho khi an khua te akan me mi ma chu kan lo kir hau lowang tina ho te nen chuan chim mual lampan chuan an chuak zui ve ta nga la kong laka chuan ruang lo tlu bok khup vu te liam tuar an hnu liam na ni om tak te chu lo om nukin tluta chu an kiai suka karin dan sia zuk ni mole triau lui thlen ma hi chuan in hui khom na mu mal nei lovin a biling a balangin an tlan ti hriat reng chuan tina han kiai suka chuta anaw te hna chuan naw te u triau lui kan hlat talove in vaibel te khati hlum ula in ral thuam te khaman mai in peisa atin lo da ro u lo fing khat zen zon bak ani to lovania fim khur hi engki ma masakila athanga ye tin saingu ra chu hanmel zukin zamel taksi hian lalfapa nangin ma han hrui ta che a han ti a saingu ra chu han kiai sakin patlut helai ralrama chun lalfapa le fapa lo kaninang veke ti in ma chu a han hruai zui nga la poi ho nu chu vokong rau ang main triau lui lampan chuan a thlur thlaseng sunga saingu ra chuan tluta chu han mel zukin hei ngai hian ni don hi niak pher vunga tlan chian ti chu ti in an nui haka in thazo zatin chumi te hniaka chuan akal zom ve nga la karlova triau lui chu thleng thla in poi ho su nu po chu mun tina mu tur alo om suka tluta chuan saingur helaya hian riabu kan sual ve ngal don em niang hei em kan tilo tura ngai la kan pasal tharual ho lo ngak te po kan ni mayang chu voin chuan kan ban don chuang lova a han ti a saingur a chuan patlut nangini ti dan le ti in za thiam tak chuan alo chhon vara tluta chuan ani chuan khuate lum boka riabuk sualangai lo tura ngai la changel na han sat ula solai lungpui phen remchanga son kan mudon nia tarpilu mu tur kha han dam ngal thewila zanria me tur sawa ilo te po dapila ma se silai khati rik lo ram kan tum don nia ti in ro chu han rel zunga riabuk thing te fom nga in engki man pe hnu chuan zanria te chu an rel zuita a minglian ale a ho te le thang bonga ho te po chu lo thleng ve to in chulai triau lui dunga chuan an rile lu to mai ani an maloka thina ne na in sirangin an om ti re ngan ngai tu lo ve tluta chu thang bonga bula chuan loading in zan in himu ma ila hei an ni lampo voina an liam fel or ani mel sia zinga chuakila khothim fel ma in kan chin tur kan bi chiang manin karingani a han ti chuara thang bonga chuan rodna thata kani chu kan thu danga lai chuan kha ringsen lal le siang tlang lal te kha chu an pasal tha chuan vor bertelu kan lak sak to sia he in dona tang hian anin hnuk dok mai ni ringem ti na han zota tluta chuan ringlo ngam sela chu in hnu do hi an hre hau lowang ma se chi mualal hi an ngam don lo lutuka chu wang chuan bet lo tak chungin an tel veang a han tia thang bonga chuan ke po chu karin dan sa ni mi le sa hi an langa in ringem a han ti le a tluta chuan nga te re nge a chu ti rolin ral that pasal tha tia tlang chu khi chu an tam to lo karin dan chun chi muallal ina khian tlang danglal te po an om karinga minga tlang changlal mani se chi muallal sheng lian thu a thlevel an ni khi ti na han ner na nga thang bonga lam hoin pasal tha kil thuma tanga ruam man na ne atulani chimle mar khan atanga luruk na kan zon pialama hian an lalte hup tura lal in lampan ding nal tur mi panga vel iruat angai donani chungmi te chuan an khotlak lam
suang lui leng kira tanga khua alu antum atula ma se hau tak le ang a han ti zuai raya thang bonga chuan etluta kalom hle mai hei adik tak chuan mani chi te do ini hota chuti chung po heti khopa min du sakna hi kan lom hle ani a han ti a tluta chuan mai maya in mi khongai na le in zangai na ka mu le ka chana hian kalome masin tuna zong hei ka chi po ka zil lo hi mo tina han nui vura thang bonga chuan thu tak mel faran hian in lal ne na po iche dan hi chu ka soi khopang imu to do nang miang ti in lungpui lam chu an pan phei dun ta atuk zinga chuan an chothing nei te chu ti lumin an han bar noka zing leilung lan rual chuan chip mual lampanin an chuak le ta ama ang bok khan tluta ho te chuan ma an hruai le ta thang bonga ho te chuan tlai lam zan ri ei tur chu an lo bol lok vek thunga fere san hun vela chuan tluta ho te chuan chip mual ho ring thar mun chu an thleng don tarui maya tluta chuan heta hian mei zuk te siamila ti chuan mi panga vel kha saingur lo thlang chuak la song lai lo vela son fe an omem fim khur takin invachian don nia engma thil dang lama om lo chuan in silai mora khan indier in lo tronanga in lo vai don nia ti in saingur te ho chu atir liam zui nga la ma seng ma thil dang lama om tak lo wa chuan saingur te chuan chulai zau lu atang chuan an silai do ta chuan an dier chu tronin an lo vai tala lava tluta chuan a ho te hnen a chuan tuna rang takin kal nga lang ule kan ral thuam te khan kan hoina lama piang hoi toro se tiru le tin saingur te om na lam pan chuan chak takin an kal ta saingur te om nan thlen chuan han tho ham hlomin an ral thola tui chu an han khiat zui sapa saingur chuan patlut solai zau sa chu amual velam zela son kan hel thein ka ring ani ti chuan hemi mual kan pel hnuwa chuan khua chuan toila afu in ka ring dewani a han ti tluta chuan saingur chu han en wangin ral rel thiam zia te chu makati jok hia lani adara ben thuk pa chuan niang miang pasal tha nangin ma han hruai zui ta chemo tin ahnung chu an zui nga la tluta vek chuan saingur hemi muala po hian fe anom hau lovani himole kuwa hian engemaw zong an rel ve ngei don ani hi hemi mual chung chuakila kuwa te kan chuan zo ha khat kal le ila kan hnunga mi te nen ral rel ho to ila a tha ange a han ti zuya harsan na dang tok lovin saingur te chuan chulai mual chu chuakin khochuan turin anzinga tlangwal pakhat thingthei zet chu thanvong kung zen ding lua chuan an lon tir ta chuta sang taka tanga khua a han chuan wang nu chuan lo duk thlapur purin alo tum thlathum chaka a thian te chuan lo bor hakin a thil han mu chu riat chak mel zetin a chevel chu an han thlir thapa chu tlangwal chu han tho hakin hemi mual pia son mual ni lian vak lova oma chumi pia mual om te ero phul mun an ni tlat thunga kan fim khur hle atulang chumi pia chuan khuani om tak ka hmuwa ti in a hmu dan chu a han soita zunga tluta chuan chuti ani chuan khua kan hlat talo ani chu thimma in a nai thei ang bera om vatumila a tha ange fim khurero atul zual hleti kan thledon nia tin ma chu a hruai zui ta nga la engemaw chen an kal hnu chuan phul mun mual nai jok chu an lut don ta tluta chu han ding chatin tiro saingur arem be chanin solai phul mual so ivalon chuak te rengang tin fim khur tak chuan an chuak dun ta phul mual chu vet liamin an pia mual chu an han thlir dun ta wanga saingur chuan tiro kan vathleng lo donem ni a han ti chuan tluta chuan ni love saingur kan mel kan lo valan zongin che chual om theye kan pasal tha ten lo thleng tre pin ka ringa i lo ngak jok te ang
ti nan le dun ta zoka pasal tha ming lian te ho chu lo thleng phei to in phul mual top ngo china chuan tluta te ho nen chuan an thu fara reipon la thut ma chuan thang bonga te ho po chu an lo thleng vele ta boka tuna zat chuan an kim ta tluta chuan thilom dan chu lo soi zunga khua po an pia lokani thu chu an soi zui nga la thang bonga chuan an pia phul mun mual chu han thlir vungin kan phim khur hle ngai do ni a han ti a chuta engpo ni se lama deu ma sela zanria hi ibar phot mai te angu ti chuan chet lak dan zai kan rel don nia tin anau te chu ei a han siam tir zui nga la zanrian ei ma boka anei khampo in ni chu alo la sang le mai sukchen lai hi alani a akam chezual pui chuan vaibel chu aruk thei ang berinan hanzuwa thang bonga chuan kanei bang noi te kha arem dan ang angin fun te un enge kan chin ni don kan hriat lo hi tin in ral thuam te khaman mai pein in endik to em in peisa thlapin chet kan tum don nia hun la hei kan nga ania a han ti a chona chu local kual khawin hei uthang lalber hian chu adu tlat mai tin kortela ma chun avirliam ta zuka ae ka chuak to hle ani ange zona chuan chona te zong an ina ai che ma sare pai nem dewa apumina zo lo ani kha alo ti chu an nui hodar dar mai ri hne ma chuan kan chon mi ko la te zong ai za zet ele mel hi apua alo ti le phei zong ral rama ome ti lo chuan an nui ta hlua mai ming lian a chuan khisung chung hian khai in su mang o alo ti thua ya thang bonga chuan han ti bik po nei chuang lo hian ngai dan thar ka nei ya ma se in pe ka tulin nun na da kham tak mewa tul do na tha kan ti tlang emo kan soyange a han ti chu an re chiang kher mai ti hian a han soi zom nga la hei helai mual pia phul mual hla jok pia so alan dan chun kot chu ani nge yarin oma ral ven buk po a om nge in karing ani tin helai mual mong velam zel hi zo ila suang lui kan thlengang chuta tang chuan marlam khan beiturin tluta ho khan mi engemo zat in tlang pheyanga chuan mingliana ho in ralto na chona saingura bela ralzinga leve to te khan suang lui lengkir lon ka in lal in hup in lo tumang tuna kal ngal ro tin minglian kan silai ri in rian ma chu chet in tho tur ani lo ti in han cha zuya tluta ho tele mingliana ho te an liam nu chuan thang bonga chuan anau te chu han en wangin karua manna chu hei hiani e ti in han soi zom le nga la helam khan hi lu chua a hardon le maya khoya tang po in kalila ral veng ho hian min lo munge in arin om sia ta tang hian che chua kila khilai mual to pa khian tran mun siamila ti chuan tluta te liam na lama khuan mi panga vel liam thave ila solai phul mual top ngo atang son ral veng ho om na lampan ta ila ti chuan ral veng ho muwa va in tok tara an mani thlem chua helaya tanga loka hi tumila kati dawa chuti rualin ruam man na le rod na dang in nei du chuan a soi thei rengania a hanti a tuma tong zai chat anom tak lova chuan thang bonga chuan ani chuan tunge ral ho mu turava in tok tar ngam le tuma kanin tilui lovania nunna da kham tak mewa chet atul do na chet la ti sual pal arem hau lovang le a hanti dapa ruma chuan ke ka vakalange alo ti vata minglian na naw te ho denga kapa leale dovate ho chu lo pen chuak rual thotin ke ni hi kan vakalange an hanti a thang bongan chan tuma aka an zu lai chuan ri hne ma chuan
a eng aya nge mo lungvan do val tel lo varal bo in tum ni tin an zinga chu na lo ding zui ve nga la thang bonga chuan ole phim khur takin in va che anga ral veng eng zange om ral ven bu ka in hlatem kul kongka khoila ya nge a om ti in chian vekanga marlam tluta ho te cheng rang ri in hriat vele an kul kongka zona in va in lananga in phim khur hle don nia kal ro ule a han tia ruma ho chuan maba ko takhlen tur chuan an liam ve nga la thang bonga te ho po chu July phul mual chi pa chuan in ring le in pe takin an om to a marlam khan lu chua tur te silai ri khun chu an ngak thapani pasal tha ruma howa ming lian naw tele rin he mate ho po in ral ven buk om na lai vel chu thleng phei to in chet la turin an in pe to hle a do va chu han phun sarin ral veng eng zange om ti le kul kong ka om na lai sian ka vatu mange min lo veng ro u ti le chet chua chu arwal ta nga la phim khur takin phul muna thing ding troi buk chir cher te chu phenin kul chu a thleng phei ta a thian tele pasal tha ru mate ri hne mate chuan hlau thong zetin an lo thlir thapa reivak lova chun a thian te om na chu lo thleng le in a han thoham hama ral ven buk pakhata son mi pasari vel zelan oma helai kan omna atanga in lan lovin tlemin to hni mila antan ka fu kan har ka ring a han ti a ruma chuan niang miang ti in phim khur tak chuan an tol le ta a marlam ko chualam lu chua turin tluta ho ta chuan uluk takin ral veng ho lu chua tur chuan an ve phei ta thama soyale zona nen chuan ral ven buk chu an hnai to tak zeta an naute ho chuan silai kausa chuan moutluk khat vel a hla chuan an zui boka marlam ko chua ral ven buk hi chimlam a in an satlau zoka chu chuan tlem in chet atinuama tin phul mun tlang ni lovin tlang bok tereute te a thing ding troi liai te chu phen tur a oma wangin an hnai thei hle ani thla chu leng len hun vela chuan than tlang atang chuan lo pa chua ku ngin chulai a than tum wal te chet lak tum na ram vel chu a chun no hmual tamai zona chuan zoi te hian patlu leng hon vela ral veng an in thlak tura ka ngaya chumi hma a chet lo lak hi a fin thlak lowang mo keimani min ngai changin an om thup sia chet kan nuan lutuk chuanin kan thian te chet kan lo ti kham reng thein ka sia a han ti a tluta chuan niang miang ti in thom dim tak chuan ral veng te chu an han hnai le hreta ral veng te chu thla eng hnuaya chuan an om na atang chuan an mu chiang thei ta soi chuan zai zirin ral ven bu ka om khi ka bitu manga nangnin le om te so ti in abula lungtum naulu tia leng long chu charin ral veng ho pia aidu che mun chu avavom ta faka chu vele poi ral veng ho chuan chu lam hoya ral thuam an lek chia chuan silai lo puak durin ral ven bu ka om an thian pa chu alo tlathum ta du mai le rang taka an lo in her le chu tluta chuan an mani lo hnai ber tu chu alo ka blir vetol boka zona chuan an mei pui chem vam huam chu ka pleng chua in chutia an vir buai lai tak chu ranglu tu ka zuang thovin tuna a han ti tua ra ol samte in chung ho chu an chimi ta tluta te silai ari rual chuan suang lui suang hi poi tongani a lung ti na ni lengkir lon liama khochu nga phim khur taka lal in lampan te chu an mani mun thewa chuan han kiai sakin dai do mi cheveng in hnuaya chuan thom chu an ngai tharan hloma poi tonga rak nok te
man mo takaral thuam le mai cher ne na marlam ko chu pan te chu arikin an ri nuai tamai pasal tha ti riat zet hian ring takin tlangwal ho khan lalin han veng ro u ati lai chuan simlam ral ven buk lama tang chuan silai alo ri ve ta zot mai le kho chung lam zong chu zan thlaeng pano mu nuaya chuan nu nau pasal tha te chen chuan mu le mal nei lovin mani hoi zong hian an buai phili ani ber mai chuta suang lui lam khomong in chu alo al chuak le ta hei sai ngura rem ruan na ani a indang kang kai lo tur bera an ngai in pani chu a chunga om te chu atirin an lo hal chu ni in chimul pasal tha ral nok chuan kiltin maya silai ri le nu nau buai phili nuai te thom ri le chavel chu han en wangin karina sual love keni lam ai chuan in tuan rangin in chet lak po ana e ma se kan ti ta sa khoi nge atop thlengin o ti in chim lam kot chu chu mai cher nen chak takina pan ta nga la chun zom le tur